Ka channel te min lo like a, min lo subscribe sak zel turin ka ngen chauh a hei tunah chuan ka topic ka lo thlak leh tawh dawn a, a hma khan ka lo sawi zuai tawh a ring uam hi tunlai ih khawlumah hian a lar khawp mai a, ih ring uam hi a dam hmak thei lo an ti thin a, vai damdawi kan tih ring sawl kan tih te heng betna vet tih vel te pawh hi an hnawih a han hil mahse a dam tak tak thei lo an ti thin a ni, tam tak hian a dam tawk chu in awm ang amaherawhchu Tam tak hian kan dam thei lo in ti thin a, hei hi ih khatiang ngai lo a side effect awm si lo dam hmak dan a ni a, a hming hi tuihlo an ti a ni a hei an ngah khawp mai hetah hian hei tunah phei chuan ih viewers te in van neih na em em pakhat chu ih a hnah ringawt a ni lo tunah hi chuan a rah lai a lo ni leh nghal a, a rah khu tha em em mai a inhmu thiam ang a khulai a a rah tak khu hei hi. Aw hei hi a rah a ni a a hnah hi ringuamah hian a tha lutuk a den sawm a hnawih tur a ni a ringuam laiah khan ih facebook ah te pawh khan ka leh youtube ah te pawh khan an en un a practical ngei a ih tilai video te pawh kha an awm niin ka hria a ringuam kha ka hnawih a hei a hil duak mai tih kha a awm ta tak a hriat sual loh chuan en theih te pawhin in awm ang a hei hi a tha tak tak a ni za za chuan in dampui dawn lo va. A chiang sa amaherawh chu za 80 atanga 90 hi chuan hei chu in tampui ngei ngei ang i ring uam hak han han hnawih chhin mah rawh u a hnah hi hnawih ula in la ngaih loh chuan a rah hi in deng sawm leh tur a ni deng sawm phawt tur a ni a tih dan tur chu a hnah te ih a rah nen hian tunlai hi a rah lai a ni a a hnah leh a rah hi han den sawm pawlh ula han hnawih ula kar khat vel te emaw han chiah chhin teh u a tha in ti ngawt ang hei hi. Ringuam hi kan sawi dan kan hriat thiam dan tur chuan fungus ho thlen a ni a fungus chu fungi kan tih ho bacteria te virus te khatiang ho ang deuh a ih rannung te reuh te te ih khatiang ho thlen kha a ni ta a ih fungus thlen a nih chu ringuam chu chuvang chuan a try dak darh chak em em mai a han hiah phei chuan ih hetiang ang lungphur ang deuh hian a try darh thuak thuak thei a chuvang chuan Khatiang ho tan phei kha chuan hei he tuihlo hi a tha dawn lutuk a ni a rah hi in van nei lutuk a ka sawi tawh ang khan a rah lai a ni a a rah ngei hi han hmu ula ka tih va thin vang a ni a a rah lai hi ka la thei lo lutuk a amaherawhchu tun hi July a ni ta July hian a rah thin tih kha ih ka video atang te pawh hian in hre thei awm e hei hi a tha khawp mai a ih practical ngeiin ti chhin ula inringuam nei tan khan. Ih a that zia chu in hrethiam mai ang kar khat a maw kar hnih vel emaw han nghak teh u han hnawih ula amaherawhchu a kung hi tlem in a vang deuh maithei a uluk deuhin han chhinchhiah ula hei a kung hi en mah ula rulei rulei te ho nen hian a inang deuh khawp mai rulei chu kan hre awm e sangha vuak nana kan hmang thin ih a zung te pawh kan lai thin a sangha vuak nan kan hmang thin a rulei te ho nen hian a inang khawp mai a kung te pawh hi hei kung lian lutuk hian a awm ngai lem lo a. A par hi a eng a hei a chhinchhiah awl dawn tunlai phei chu ih a par lai a ni a July vel hian a par thin tih kha in hre mai awm e ih a tha khawp mai a hei ih youtube channel dangah te pawh khan ih an lo post nual tawh a amaherawhchu ka viewers te ih ring uam vei tam takin lo awm thei a. Chuvang chuan hei in tan ka lo chhawp chhuah nawn sak leh chauh a, kei pawh hian video ah khan ka siam tawh tho a, amaherawhchu khatah khan a rah lai video kha ka lo siam lo a, a rah ka siam lai khan video a lo rah bawk lo a, tunah erawh chuan hei a rah lai tak a ni a, chuvang chuan uluk deuhin viewers ten in lo en anga a rah te pawh hi a rah hi a tha ber a duh danah chuan a hnah hi a tha lutuk a, amaherawhchu duhthusam ah chuan ih a rah hi a tha zawk a ni. Hei an ngah khawp mai a kung te pawh hi en mah ula kan sawi tawh ang khan a lian vak ngai lo a nia a kung reng reng hei rulei te ho nen hian species khat an ni ang em aw chu ka hrelo a amaherawhchu a inang khawp mai hei an zam deuh lek lek a zam chiah ni si lo ang hian kung te reuh te te ang hian an awm a Mizoramah hian hmun tinah hian a awm ang em aw ka ti a amaherawhchu ih a hma video ka lo post ah khan ih in ram velah khan hmun thenkhatah khan a awm lo tlat mai a. Chuvang chuan ih Mizoram hmun tina awm chi chu a ni lo mawn le aw te ka tia amaherawh chu hetiang ang hi khawdai bul velah te pawh hian a awm duh a hetiang ang a lo nei emaw a lo hria kha chuan lo chhinchhiah hmak ula ih ring uam te ring uam mai bakah hian bulah pawh hian hnawih ula a tha vek a amaherawh chu ring uam damdawi hian a lar em a chuvang chuan ring uam tan deuh bik a ka lo sawi nia bulah pawh hian hnawih ula a tha vek dawn a ni ih. Hetiang damdawi tha ho hi chu ih side effect a awm ve lo va ih vai damdawi kan tih ho khu chu tha lutuk mahse side effect te a lo awm thin a chu bakah ih ringawm hi ih a ngeiawm em em pakhat chu a bawlna hi a dum duh deuh tlat mai a a dam tawh hnuah hian chuvang chuan hetiang hi chuan A ti dum lo deuh hlekin a hriat a ih a dam tawh hnuah pawh hian a bawlna kha hmeichhia ho phei chu kan lo in ulh an lo in uluk a an vun laia spot dum lai awm te pawh kha hmeichhe tam tak tan chuan a tha lo ve thei a chuvang chuan phai damdawi ring sawl te khatiang ang betna vet te emaw khatiang ang tenovate te emaw khatiang te lo hnawih ringawt lo deuh khan ih hemi tuihlo hi lo hmang phawt lo apply chhin phawt ula. Chuan ih a that zia te hi han hre phawt ula ih ka duhsak pui cheu a ni ka viewers te ka subscriber ho zawng zawng te hei a hnah hi uluk deuhin han chhinchhiah ula Mizoramah chuan a tam tih chu hriat a amaherawhchu kan sawi tawh ang khan hmun tinah hian a awm kher ang em tih kha ih zawhna a ni ka channel hi ih tiang helai mite pawh hi min lo share sak zel ula ka video te hi mi tam takin an lo hmuh theihna turin inthiante emaw inchhungte min lo share sak zel turin ka ngen bawk cheu a ni.